Kan nupa channel subscribers zawng zawng te leh thlirtu zawng zawng te in zava aiin chi bai vek ule. Tun tum kan video ah hian video hi chi hrang hrang kan rawn dah kual dawn a. A tir berah chuanin Saturday zana kan routine, Sunday hma zana kan routine te kan rawn ti lang dawn a. Tichuanin hmeichhe tan pian nalhna leh mipa tan ban tha chakna exercise, workout dan te ka rawn ti lang dawn bawk a, tin video hrang hrang dang kan la tih lan lem loh te pawh ka rawn dah tel bawk dawn a. In lo hlawkpui a, in lo hlimpui leh theuh kan beisei a ni. Sunday a ni dawn a, Sunday a mi zing a mi tur chuan rawng lo bawl anga arsa pawh chhum a, naktuk zingah chaw chu ka chhum anga dam chuan Chuan tunah chuan in zan lamah tifai hna ka lo thawk leh dawn ni. Sunday zingah chuan kan ti hman dawn si lo a. Keimah chu duh ber Zuala hian hei alu min siam sak a, Zuala pawh hian alu tui ti tawlh tuk a, chuan hetah hian arsa chu kan chhum mek a ni. Keiin thil tih fai lam ka lo ti char char bawk a, kan thleng silna bul te hi kan thleng sil rual leh thil kan tih pah hian tleuh fai nghalin han ti fai nghal zel ila, hetianga tih fai nghal mai hi a harsa lova, nakinah a huho a, hahthlak taka tih fai. Vak ai chuan a hun lai hian tifai nghal zel ila a awlsam a, kan in a fai reng thei dawn a ni. Dawr leh gym a ka bag ken a nia hei hi, hei pawh hi dawhkan a awm hi chuan a awmna hmun tur a awm lova, a awmna hmun tur a awm loh chuan hnawk a ni. Chuan bag pawh tihian kan dah lut a, pawn lama dah lova. a hnawk loh nan khan pawh. Awle Sunday zingah hi chuan inkhawm teh a hma zan lama inhma khuah lawk hian a tukah awlsam takin kan insiamin kan indaih zai thei thin a. Saturday zan tih lohah pawh hian chhuat nawh a phiah lawk hi ka ching thin em em a. Amaherawh chu nilenga in a awm ka ni lova dawrah hnathawh a ngai a. Nileng a thluak leh taksa te han seng hi chuanin tlai lamah kan lo workout tawh bawk a, tin zan lamah hian kan lo chau ve deuh thin a, chuvang chuan in tihfai zana han chet vak te hi a harsa a, zan lam hi chu hahdamna hun tur a nih ang hian zan lamah hi chuanin mut hahdam mai hi a thain ka hre thin tawh a, chuvang chuan ka intihah vak duh tawh lo a zan lamah hi chuan. Mahse Saturday zanah erawh thung hi chuanin rawng kan bawl lawk a ti hian kan han ti hram hram thin a, Saturday zan loah pawh rawng bawl lawk hi chu mahse kan ching tho a ni aw. Nilengin hna kan thawk a, zan lamah hi chuan hahdam hi a tul a, kan mut hahdam a, zing lamah te tha thar a hnathawh leh hi a tha zawk a keimah ngaihdanah chuan tun hnuah hi chuan maw. Chuan nilenga ina kan awm loh thin avang hian kan in hi tibal tu tur an awm lem lova, a bal lutuk ngai lo bawk a ni. Hei kan nupa hi kan inneih rei zawng hi thlaruk a lo tling ve tawh a, kan lawm em em a. Thikna te, selna karah te heti hian inhmangaih tak leh inlungrual tak hian kan la awm ve thei a, Pathian vang liau liau a nia, thirtu mipui te pawn min support vang liau liau te a nia, min support lem lo tu te pawh kha kan video te in lo en thin avangin kan lawm em em tho a ni. Harsatna leh buaina tam tak pawh tawk mai la, kan inhmangaih phawt chuan hmangaihna tak tak nen chuan kan inkalsan lo va, kan tuar chhuak thei zel a ni. Chuvang chuan inhmangaih hi a pawimawh em em a, inkawm ngeih te hi a pawimawh em em a ni. Pakhat a lo tih tau deuh emaw pakhat a lo chauh deuh chuanin pakhat zawk zawk kha tlawm han tum hram hram ila a fuh zel a nia. Sunday a kan hak tur hi ti hian zanah hian kan dah lawk thin bawk a ni. Tikhan room lam zawng zawng te pawh chhuat kan nawt fai vek tawh a, pawn lamah hianin Zuala hian eng nge mawni tih duh a nei a min tihpui rawh a tia kan han ti dawn a ni. In hmuh ang hian hei a ban exer na tur hi lo ni leh daih mai a, tihian dawhkan hi lo dawm sak a ngai a, nghing tur kha vawn ngheh sak a lo ngai a, chu chu ka han dawm sak a nia, nupui supportive leh hei min pui teh tia inpeih deuh reng mai an nei hi chu van nei ve tak chu ni tiraw u keimah pawh ka van nei a tihian inkawm ngeih tak leh inmil takin kan tharuk chhung lai mai kan lo innei ve tawh a. Harsatna tam tak karah in adjust thiam te pawh kha a har ve a tirah chuan mahsela in hmangaih chuan sawi tawh ang khan kan tuar chhuak ve zel thei a ni. Tunah hian ka ti ve chhin dawn a, he rubber hi a khauh em em a, khauh tak mai a nia mipa tan pawh hei ka thei hlei ve lo a ni, ka ti hlei thei ve lo a ni. Gym atanga kan haw kan dress a la nia tunah hian kan la inbual lo a, inbual pawh kan inbual tlai ve thin a, kan hmanhmawh lo ve thin em em a ni ti hian muang mar hian kan che thin a. Tihian zan dar sawm leh chanve ri tawh a kan han la lam zak zak a nia. Tihian mipui ka neih chhun chu Zuala a ni a, ka hmaah hian kan pa a awm a, a nin tihian mi lo thlir a, phur chang hi chuan tihian pasal te hmaah hian kan han lam leh ah ah thin mai a ni. Ka lam hi chu hei ka lam thiam vang ni lo a, a nuam ka tih vang leh ka hlim deuh hi chuan ka lam deuh ah ah reng mai a ni hi. A arsa chhum pawh hei a lo hmin tawh a. Arsa ka han let teh. A a buh hi chu sawi nghal teh ang. A buh hi a tamna chhan chu kan ring rei dawn a. A tam a a daih nupa tawk ang e, nupa chauh awm kan nih vangin chawhmeh rei hi ngai. Aw, daih rei dawn a ni tikhan maw? Ei siam zawh hnu lamah hei Zuala chu exer tlem tlem a la la a, a ban lampang exer hi a tang ve em em a, regular tak hian ti hian zan lamah inbual hma hian a ti nawn leh thin a ni. Exer lak chu a thawk dawn em? Awle. Tikhan kei ka lo inbual hmasa a, inbual zawhah wash basin te bathroom te tlem tlem inbual zawh rual rual hian ka tifai pah thin a. Hetiang hian inbual zawh pah hian han tifai zel ila habit ah hian han nei ila ti thang ila chuan a awlsam a ni. Inbual pah khan ka thawmhnaw kutin ka su nghal daih a, ka zar nghal pah bawk a ni. A chang hi chuan washing machine a suk ka han nghah vel hi hun a hek ka tia, tihian inbual zawh pah hian sui la zar nghal daih ila awlsam mai ka tia. Tichuan inbual zawhah mut hma hian skin care ka ti ve ziah thin bawk a ni. Hemi chin zawng hi kan Saturday zan routine chu lo ni phawt se, video dang hi lo en chhunzawm lei la. A tih ṭawp theihna zawng zawng leh a tih chhiat theihna zawng zawng kha chu paih tak ro. Kan pawn lam nalh dan chiah hian kan chhungril hi a fai fel tur a ni. Tun chu kan video ah chuan pian nalhna lam kan hawi dawn a, mawng dep deuh te, dul kiar deuh te, maw chuan ban ti chak duh te mipa tan pawh hmeichhia leh mipa tan khan ka rawn ti ve ve zel dawn a ni. Tunah chuanin mawng ti nalh duh tan hei kan mawng te pawh a lo phek deuh emaw khatiang ang te kha a lo awm thei a, hei thau pui pawh an mawng hi a dep ve thei nih chu tichuan kan cher phei chuanin pian hi a siam ve thei lutuk a exercise hmang hian hei hi keimah chuan Instagram lamah hian kum sangni 20 emaw 21 vel atang khan video ka lo siam char char thin a, tun tumah chuan Instagram lamah ni lovin. Instagram lamah pawh kan ti tho ang a, mahse hei YouTube lamah chuanin a detail deuhin ka rawn ti tawh dawn a, chuan tunah chuan Zuala ban tha chak maw ban tih chak dan ban tha chak dan khatiang kha exercise dan kha rawn show dawn a ni. Awle, tuna in hmuh ang hian ban exer ka rawn show lawk dawn a, ka rawn hrilh dawn chauh a ni, hei hi strict roll an ti a. Mawng saw bawng saw an bang a si a, hnung zang in bang a si a, lu in bang a si bawk a, taksa eh ban chauh che in taksa dang che lo in hetia ban chauh a tih chhoh tur a ni. Hei hi thatna chu ih ban tha kha ti chak dawn a, Mizo tawng tak chuan taksa dang che lo va nge ban tih chak na chu aw awle ka lo ti leh zawk ang a hei tiang khuti rawng ka chawi chho dawn a ka mawng khawn a si sa a bang khu chuan ka chawi chhoh rual rual in ka dar in a si leng a ka lu in a si bawk ang a. Mawng mawng ka mawng kha pawng chhuak mai tur lo a ban chauh in chawi chhuak tur a ni. Hei hi kar khat chhung in lo tih chuan in chak angah in in ngai ang a, thla khat chhung in tih nih chuan danglamna in hre thei ang a, thla hnih hnuah phei chuan midangin an rawn hriatpui thei ang chauh in chakna kha. Heti lai a chung lampang hi exer dan ka rawn ti lang ve leh dawn a ni, heti lai phei hi aw nachinah kha chuan hnuai lampang kan tia tiang hian tih tur a ni. Keimah ka rawn show ve tawh dawn cheu a, mawng dep deuh tana mawng tih khal dan maw keimah pawn tun hnai khan thla khat chhung regular takin ka ti a, chaw ka ei tha bawk a. Ka mawng kha a rawn lian ta sawt sawt a tikhan maw mawng dep deuh hlek tawh atang khan tunah chuan mawng khalna keimahna tha ka ti em em chi hnih chi hnih chiah ka rawn show dawn a tunah hian chu chu in lamah pawh in lo tih ve thei nia kei pawn hei tunah in lamah ka ti dawn a in lam atang hian in hmuh theih tur leh in in lo ti ve thei turin ka rawn sawi dawn ka rawn ti lang dawn a ni tunah i lo thlir ang. La ti ngai lo te kan lo awm takin kg nga chauh hi kan la ang a heng tiang hi kan nei lo a nih pawn ih hei bottle thil rit ve deuh hlek maw eng nge bottle ah te pawh bottle lian deuh hlek ah te pawh tui han khung ula chuanin chu chu in keng ang a chutiang in keng peih lo a nih pawhin a lawngin tihian in kar ang a zau tak hian in kar dawn a ni chuan in ke kha hei Saw lam hawi zawng, saw lam chhuak zawng deuh khan in dang a, hrethiam em? Hei hetiang chen vel hian in ti dawn ni, hetiang chen vel hian aw. Chuan ti hian a chhuak zawngin tian kan zu chhuk thla ang. Tah han a mawng zawngin ka rawn show leh dawn cheu a. Hei kan tih dan tur chu ti hian kan kan ip lut dawn hei mawng kha in huai mai te han va squeeze tur aw. Va squeeze kan tih chuanin a Mizo tawng tak chuan va dep luh a ngai hei hrethiam em? Nuihzathlak a lo la lo ula Zo tawng dangin sawi dan a awm lo hei va ip luh a ngai va ip luh kha in hrethiam em? In heti ti tian eu vak tur a ni lo hei in mawng in mawng kha hetian a awm a ti hian ti te mai hian hei in hrethiam em? Inzirtir tak tak na nia chiang deuhin Mizo tawnga inzirtirna hi awm lo a vaka Mizo ah hian chuvang chuan keimahni hian ti han kan rawn zirtir thin dawn chu ni. Scissor lo ka rawh. A lawnga kan tih dawn chuan ti han kan kut kan dang a ti han kan tiang a ti khan aw ti khan 2 3 hei ti zawng hian Tunah a lawng a lawngin vawisawm vawisawm kan lo ti ang aw. One two mawng te kha han khawih ula tian a squeeze tha em a va dep lut tha em tih kha 3 4 in ip tha em tih te kha 5 tih rang a ngai lo a ti rang thei lo chuan aw 6 7 8 9 10 Tunah weight nen 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 kan ti ta. Khami kha sumo squat an tia sumo squat maw SUMO sumo squat hei tah han kan lo ziak lang. Vawisawm emaw vawisawm pangai tih zawh han set khat aw kha kha set li set thum set hnih duh duh zat kha in lo tiang a set khat chu ka ti rih mai ang in tih pawh khan a pawi lo va glute bridge kan ti leh dawn a heti lai hian ka mung a chuan glute bridge kha kan lo ti leh dawn ni aw a mu chi in tunah exer kan lo ti dawn ni. Hian kan mung a hian kan awm a. Aw mahni a lo ti ve thei tawh a lawng a lo ti ve thei tawh tawh maw exercise la chhang thin tan chuanin a rit deuh hlekin pawh kha pawi tawh dawn lo a ih kan ken dan tur chu ka lo ti lang leng a chuanin hetiang ah hi kan nei lo nih chuan water bottle thil tui rit awmna emaw pawh kha ti ula chuan mahse a lawng pawh khanin a thawk tha em em tho a effective em em a ni aw. Hei hi hetah hian kan dah ang kan mal chungah hian aw hei ti hian tah hian kan vuan ang kan kar pui ang a kan chhoh pui dawn ni. Tikhan kan thiam tawh a tih dan kha. I zawhna nei te in lo awm chuanin comment ah lo sawi ula a next video ah te tikhan ka rawn chhangin ka rawn ti lang leh zel dawn a ni. In lo hlawkpui ngei kan beisei a. Tunah hian Zuala awm lo vangin a ending ah pawh a kan rawn ti dun thei lova, chuan Zuala rawn tih te pawh kha hlawkpui in lo awm theuh kan beisei a, keimah rawn tih te pawh kha hlawkpui in awm ngei kan beisei a, a lehpek ah in hriat duh te, eh hetiang chi hi rawn ti ula exercise ah chumi chu ka hre duh te in rawn tih pawn tih dan kan lo zawng zel ang a, lo comment ula lo like ula khawngaih takin lo subscribe vek bawk ula, in lo subscribe khanin keimahni tan lawmawm em em a khi khi tlai. Silver button khi in hmu nga khilai silver khi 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 aw chuanin khimi khi nuaih khat subscribers kan neih khan kan dawng tawh a chuan ami umm a ni em chumi zat chu ning ka hria kan dawn leh hunah khan a gold colour kha kan dawng dawn a khatiang te dawng thei tur khan min pui thei a ni tih kha hre theuh ila Chuan subscribe tih kha la hmet lo chuan lo subscribe zel ula in subscribe khan kan video te a thar apiang kha in lo hmu thei zel dawn a awlsam takin nangmahni youtube ah khan a lo lang zel thei dawn a in subscribe loh kha chuan in hmu in hmu zen zen thei dawn lo a mi rawn search chawp zel kha a ngai dawn a notification kha in on phei chuan ih in dawng zat zat dawn ni thar apiang kha aw. Chan tha tak tak, informative, hlawk thlak tak tak kha in hriatna ti zau thei tur leh in taksa pawna a hlawkpui theih tur kha kan rawn ti zel dawn a ni. Aw, kei chu ka tawng lai hianin tukverh te emaw mi min lo en emaw tih a ka ka ngaih hianin ka ka a nuam ka ti lo thin a ka confi lo vek zel. Awle, pawh ni se, bye bye vek u. Zuala palai te, pate hmuna leh palama chaw ei turin kan sawm a, hei Sunday tlaiah. Kan chaw ei tur hi tui ve tawn kih kih khawp mai a pate hmun a leh lo. Chaw kan kil ho thei a hei a lawmawm khawp mai kan hlawkpui khawp mai a kan han ti ti a kan hlimpui khawp a an ni hi an fel em em a kawm an nuam em em a ni. Hei hi chawlhni zan hla zir a ni a tihian hei group te te in tlem te te in kan in zai siak vel a a nuam khawp mai kan conductor hi tlang a ni a a hmangaih saw lai a awm a ke sir hi ka awm. A tlin dawn lo. Te an siam tha mawlh mawlh thin a a mar thei lo hetlai mar na zawk a ni. Puak puan a inpawh lo ang in niang a tlin lo ang puak puan a Kan chhungril hi a mawi tel tur a ni. Kan makeup in hman phenah hian kan chhungril hi a mawi tel tur a ni. Chhungril kha hawn tlak a ni tur a ni. Chem Thlanlung pawn hnawih var pawh example ah an hmang thin kei pawn kan hmang ve nghal anga Thlanlung pawn hi kan hnawih var a ni nga tinge sen no te sen te dum te kan hnawih mai loh kan tih chuan entirna tha tak a neih vang a ni. Pawn lam an hnawih var a a chhungril chu lo lung nuai nuai thlan a ruh ro te tawp tak tak mihring chu kan tih nuaiin kan tawp a ni maw. Chuvan chuan nia min phum thuai thuai zing a tuk ni thum pawh nga ti kan nghah loh chhan chu kan tawih mai dawn a mihring chu maw kan tawih dawn a tikhanin a kan rim chhe dawn hrem. Enge tinge kan inphum thuai thuai kan tih chuan kha vang tak khan a ni mihring te hi chhungril rim chhia kha kan dam lai chuanin rawn phawrh suh u, chhungril tawp kha rawn phawrh suh u, kan pawn lam nalh dan chiah hian kan chhungril hi a fai fel tur a ni. Pawn lamah hian nga tinge lang tawp te lang thing te hi kan duh loh. Chhan chu miten min judge kha an hmuh theih chinah khan nalh lo min ti anga fai lo bal min ti ang kan ti a, khatiang chiah khan in chhungril kha vawng fai ro u maw? A tih tawp theihna zawng zawng leh a tih chhiat theihna zawng zawng kha chu paih tak ro hrep tawk chiah kha kha. Le sim vawiin chu sim day a ni leh a aw hei lo model tir ang che nu ber pawh tang khawp mai a period hma hian hei ah ah hei amah hi gain ve tawh khawp mai a Pathian zarah a hmangaih lo en thin thang ho kha chuan min hria anga amah hi dam lo ve deuh reng a hrisel lo a aw tunah chuan hei. Pasal neih a ngaih an tih ang khan a lo khal tha leh em em mai a, Pathian zarah a hrisel pawh hrisel a ei pawh ei hnem a awle a vun te pawh hi eng phek mai a hei phone a lan ai hian a takah a la ngo zawk a awle Pathian malsawmna a ni a Pathian bula kan lo dil thin angin lo ti dam ve deuh tawh a kan lawm hle a ni awle gym kan kal leh dawn a kan kal tlai deuh hlek a chu thereng te pawh an lo hram chiah chiah tawh a. Kan gym kal lam hi ka rawn dah ve deuh ziah na chhan chu enge nikinah te tiang hian kan awm reng lo thei lo thei a avang khan an ngai hlu ve a ni. Awle.